Malsawmna dawn hmaa kehsawmna. Engvangin nge a mi hman turte hi Pathian hian a tih tliah a, a tih kehsawm phawt thin le? Engemaw chang chuan hnawlna hi Pathianin kawng danga a hruaina che a ni tih i hria em? Keh darh vek nia i inhriat lai khan harsatna i tawn tlangna tur a lo ni thin. Tun tumah chuan malsawmna kan dawn hmaa kehsawmna nun Tliah rawpna nun kan neihna chhan kawng sarih lo sawi dawn ila. Engvangin nge Pathian hian rilru na ngawih ngawiha awm min phalsak le? A tih chak hma che khan engvangin nge a chhiahsawm vek thin che ni ang? Engvangin nge thlaler nun hi kan paltlang thin le? A chhan chu Pathian hian a mi hman duh te hi a buatsaih lawk thin a ni. I nun kha beidawnna in a hneh che em? I rin ai hnehna hmun i hnaih mai thei asin. A chhan chu kehsawm nun hi kan pian chhan min hriattirna rimawi tak a lo ni fo. A hmasa bera ka sawi duh chu kehsawm nun kan nuna nat ngawih ngawihna hmun hi kan thlenna tur min hruaitu kawng peng thuam a lo ni thin a. Pathian fanu duh tak teh u, he dinhmun hi hrethiam lovin buai suh ang che u. He natna vanga i rumna hi i lo hre sual palh hlauh ang e. I kehsawm vek nia i inngaih laiin Pathian chuan harsatna i paltlang a ni, a ti thung a. Kan dam chhan kan hriat hma hian natna kan paltlang ngei ngei a ni. Thil tha piang chhuak tur chuan nasa taka vei a ngai phawt thin a, Isaia bungsawm ruk paruk changkua ah khan engtin nge a sawi le? Pian hun thlen tir siin ka hrin tir dawn lo vem ni? Lalpan a ti. Kei hrin tirtu hian fa ka neih tir phal dawn lo vem ni? I Pathianin a ti. Pathian hian a tih zawh loh turah bul a ṭan lo vang. I rumna hmunah i la awm a nih pawhin a kalsan ta che tihna a ni lo va, a lo thleng a ni tih chhinchhiahna zawk a ni. Kha ina kha i tanna hmun a ni lo va, nangmah nawr kaltu tur hmanrua zawk a ni. Pathian chuan i chhul atanga nau piang tur chu a rawn nawr chhuak dawn a ni. I nunah lungngaihna, lungawi lohna leh kehsawmna in a hmehsawr lai che khan Pathian i hnenah a awm lo tihna a ni lo. I tum hmun i thleng tep zawk a lo ni thin. Chhul atanga nau a rawn chhuah dawn hian naute a lo chhuah theih nan taksa a insiam rem thin a, a chang chuan i mittui tla te, i thinlungna ngawih ngawih te, phatsana i awm te kha nau lo pianna tur atana i insiam remna a lo ni thin a. Pathian ropuina lo lang tur atana a lo buatsaih lawkna che, thlarau lam inbuatsaihna tur atana a lo buatsaih lawkna che a lo ni thin a. Thil tha a lo thleng dawn a ni tih lantirna i nunah Pathian a lo thlen hmain I nun kha tarlan a duh thin a, i thiante nen in inkar a khi chat a ni maithei, i ruahmanna pawh a tlawlh palh a ni maithei, i thinlung chu a kehsawm a ni maithei. Hei hi thihna chhinchhiahna ni lova nau veina ang a ni. Pathian chuan tichhe tur chein i nunah chung thil chu a thlentir dawn lo. A chhanchhuah duh vang zawk che a ni a, zan lama lungngai a tap thin teh u, in mittui te kha Nau nei tura a tui a rawn buah ang hi a ni a, i zan hun chu mittuiin luah khat mah se, lawmna i hmachhawn chauh a ni lo, i lawmna hun tur a lo piang chhuak zawk dawn a ni. I natna kha i dam chhan tur lo pianna tur a ni, i tawrhna kha an chhia lawh suh, Pathianin a kohna che i chhar chhuahna tur leh i hnena a thuthlungte i hriat chhuahna hun tur a ni. Pathian chuan a lai laklawh a kalsan dawn lo che a, a tawp thlengin a hruai zel ang che. Pahnihnaah chuan tih kehsawm chauh i ni lo, siam that mek i ni zawk. Ro chu hlum belah kan vawng zawk a ni. Paula'n Korintho hnih bungli chang sarih atanga chang kuaah khan a sawi a, Engvangin maw kan tih chuan heng thil tih theihna Pathian atanga lo lang hi keimahni atang ni lovin Pathian atanga chhuak a ni tih khawvel miten an hriat theihna tur a ni. Hlum bel chu a ke awlsam dawn, a chhan chu Pathian ropuina chu a nasa dawn lutuk si a, Pathianin nangmah a dah kha a hre chiang a ni. I chakna khan a thlarau chu a khawngaihna tel lovin i dawng zo dawn lo a ni tih a hria a, chuvangin hman theih a i awm theih nan tihtlawmin i awm a ngai a, a titlawm thin che a ni. Pathian chuan bel chu a chhunga thil hlu tak. tarlang turin a ti keh thin a, lunghlu tha tak mai chu a rawn chhar chhuak dawn a ni. Rangkachak chu meia tih thianghlim a ni thin angin keini pawh hian chutiang hun chu kan hmachhawn ve a ngai dawn a ni. Inthenna avanga i thinlungna te, i hmangaih takin a lo phatsan reng che avanga i na te, khang hun te kha awmze nei lova liam mai mai a ni lova, khang hunah khan Pathianin hna a thawk reng. I chapona kha paih bo a tum a, dodalna te tih nem a, heng hmang hian Pathian duhdan dawngsawng thei turin a duang che a, Pathianin a hman ve theih nan che a hnenah i dil thin a, mahse a hman theih turin a ti tliak zawk che a ni. A chhan chu a tih tliah phawt loh che chuan a hriak thihna che kha chapona karah a rawn hnam chhuak mai dawn si a, a tih tliah phawt loh che chuan i hlawhtlinna khan a ti chhe mai dawn si che a. Chuvangin i nihna leh i ṭanhmun rem tak chu a kheh thla ta che a, nangmah ti hrilhhai tur che ni lovin nangmah buatsaih tur che in. I hliam te kha khuh bo lo la, chung i hliam karah chuan hriak chu a lo luang chhuak dawn a ni. Chung ser te chuan hriak chu an rawn luan chhuah tir ang a, i keh chhe vek lo va, Pathianin a hmanrua ni thei turin a chher zawk che a, a khawngaihna in a duang che a ni. Pathumna ah chuan i thlaler nun kha training na hmun a ni. Pathian thu Deuteronomy bungriat chang hnih a mi kha lo en ta ila, tin a thupek te chu i zawm dawn nge dawn lo, i rilru hriat nan fiah tur leh ti hrehawm tur cheua thlalera kum 40 a hruaina zawng zawng cheu kawng chu hre reng rawh u. Pathianin a chawikan hma cheuin a pawtthler zawk cheu a ni. A ropuina a chantir hma cheuin hmun khawharah a train dawn cheu a ni. Inhriat reng tura ka duh chu Pathian hian i thlaler nun chu awmze nei lovin a hman ral tir mai mai lovang che u. A hman duh chu hmun rehah a buatsaih thin. Pathianin a chawisan hma chein a dah hrang thin ang che. Tuman i hming an lam ngai loh lai leh an hriat loh che hun kha ngai nep suh. Thil pek i dawn te kha thu rukin a awm a, i theihna te khan tuma hriat a hlawh loh hun a awm ang. Chung hun chu Pathianin a koh ten an paltlang vek thin. Davida beram ven hun lai te kha han ngaihtuah teh. Tuman an hmuhpui lo, vana arsi te bakin an hmu lo. Mahse chung hunah chuan sakei bak nei te savawm te a that thin a, Chung hun chu Goliatha that tura a inbuatsaihna hun a lo ni reng thin. Estheri kha fahrah a ni a, lal ina a luh hma khan thuh rukin a awm a, hausakna rochuntu a nih hma kha chuan Ruthi khan loah buhphal a zawng thin a, Isua ngei pawh rawngbawlna a tan hmain thlalerah thlarau hruaiin a awm a nih kha. Engvangin nge ni ang le? Chung hun chuan kan nihna min chhersak thin a, chung hunah chuan tuman kan thil tih an hmu ngai lo va, thuh rukin kan awm thin. A chhan chu Pathian aw fiah taka kan hriat theihna tur atana min hruaina a lo ni zawk thin a. Thlaler nun hi kan nih tur ang ni tura min duangtu a ni thin a, Pathianin a hman turte chu thlaler nun hi a paltlang tir thin a ni. Khang hnawlna, khang tih khawtlaina, khang reh vung vung hun te kha Pathian kaihhruaina, amah hrechiang tura a buatsaih hun che a lo ni thin a. Khang phatsanna i tawh te khan i ram chin a chin fel sak ang che a. Rilru nat taka siam i nih khan hriatthiamna thuk tak nei turin a pui ang che. Khang reh vung vung hun te khan Pathian ngaichang turin a pui ang che. Unau duh tak, thlaler nun i hmang mek a nih chuan hmanhmawh lo la. Chung thlaler nun chu Thlarau Thianghlim chet hun i nghahna a ni zawk dawn a ni. Pathiana innghah a zirtir ang che a, Thlarau rah te chu nei nghal lo mah la, a bul thut atangin i tan a thawk dawn a ni. Pathian chuan i tana tha ber tur hi a puan chhuah hmain a thup tlat thin. Chuvangin a reh ngawih ngawih hun i thleng a nih chuan beidawng ngai suh. Khang hun kha pumpelh tum lo la, fiahna hun i paltlang a nih chuan mi hmuh lo leh hriat lova i zirte kha midang tana hman theih hun i la nei dawn chauh a, i ngun hnam chu mi hmuh loh laiin nguai rengin i lo tat hriam reng a lo ni si a. Palina ah chuan Pathian hian a tihpun duh te chu a titliak hmasa thin. Tihpun a nih hmain phel darh a ni phawt thin. Mathaia bung 14 chang 19 ah khan lo en ila. Tin hlobet chunga thu turin mipuite chu thu a pe a, chhangper panga leh sangha pahnih chu a la a, van lam enin mal a sawm a, a phel a. Chhangper te chu zirtirte hnenah a pe a, tin zirtirte chuan mipuite hnenah an pe a. A indawt dan kha kan lo chhinchhiah em? A phel darh hma kha chu a tipung lo a nih kha. A phel darh te khan mipui a chawm a nih kha. Phel darh a i awm a, ṭhiah sawm a i awm a, i keh darh vek khan i hman theih tawh loh tihna a ni lo va, sem darh i nihna tur zawk a ni. Pathian hian engvanga heti taka na leh kehsawm hian min dah nge a nih i ti ṭhin em? I ruahmanna te hlawhchhawm a, thli in a chhem bo ta ang mai hian i beiseina te pawh a kehsawm vek thei. Mahse i kehsawm nun kha thenkhat tan chuan chaw tha, thenkhat tan thil mak a lo ni dawn a, i testimony te kha thenkhat tan fuihna chaw tha tak mai a lo ni dawn a. Thlai chi chu lei chhungah a awm a, rawn to chhuakin rah te hial a rawn chhuah ta ang hian Nang pawh lei chhungah thu ruka i awm hnuah mi hmuh theih turin leh rah chhuah turin i rawn lang chhuak dawn a ni. Famkimna hmun atangin lei hi i chawm thei ngai lo vang. Chu famkimna kawng i zawh lai chuan i chawm zawk dawn a ni. Pathian hian mi famkim a en lo va, mi dangte tana luang liam thei tur a zawng a ni. Thlarau Thianghlimin a awmpui reng ang che. Kha nun hnawk tak mai atang khan rawngbawlna a lo intan thei a, Isua khan chhangper tam taka a pun hun a nghak lo va, a tih phel sa kha mal a sawm a nih kha. I kehsawm nun nen khan Pathian pan rawh. Midangin nun kehsawm an hmuh mai mai kha anin mal a lo sawm dawn a ni. Pathian chuan a tihpun duh chu a phel sawm thin a. I nun keh chhe tawh khawvelin an hmuh si kha Lalpan hmang tangkaiin a ti pung thei a, i nun hnawk tak mai leh hmuhsit awm tak thin kha thenkhat tan thawh lehna nun kailawn a lo ni thei reng asin. Pangana ah chuan hnawla i awm kha kawng tha zawk inhawnna tur a lo ni thei asin. Hmeichhia ten an hriat atana ka duh chu i hloh tawh kha hloh a ni lo. A chang chuan zalenna leh chhanchhuahna i channa tur zawk a lo ni thin. Genesis bung 50 chang 20 ah khan Josefa khan a unaute lo phatsan a, lo kalsan a, thi lek lek a lo siamtute a hmuh khan engtin nge a tih? Nangni zawngin ka chungah thil sual tiin rilruk a, nimahsela Pathian chuan vawiin ang hian mi tam tak nungdama chhanhimna tura thil tha a chantir a rilruk zawk a lo ni si a. Thil tha lo anga lang te, phatsanna, hnawlna te i chungah a thleng a, rilruna ngawih ngawihin awm mah la, i mal lo asin. Pathian kutah engkim a awm chuan thil tha ah a lo chang thin a ni. Hnawlna hi anchhia ang mai niin a lang thin. Mahse malsawmna inthukru a lo ni thei asin. Hnawla i awm khan a lo ti zalen zawk thei che a, i hmangaih tak ten an kalsan che pawh Pathianin a rem ti thei. I dam chhan anga i nun zawk theihna turin chu i dam chhan luah tur chuan engmahin a phuar che a rem lo a ni. Kawng hawnsak tura Pathian i auh lawm lawmna te, inlaichinna nghet nei tura i beihna zawng zawng te khang hun tha Remchanna te kha i kuta vaivut hum ang maiin a tham ral tawh a, i laka Pathian chet dan lungawi thlak loh anga lang kha Pathian remruatna fel tak vang zawk a ni. Nangmah hnawla duh lova midang thlang zawka hnawltu chi khan i khawvel zawng zawng a ti tawp a ni lova, i bul tanna tur kawng inhawng zawk a ni. A chhan chu Pathian hian a fanu te hi an dam chhan anga nung thei lova siam hi a duh ngai lovang. Eng emaw chang chuan i tana ruat ni lo khan a hnawl che a, i tana kawng tha zawk a inhawn theihna tur a ni. Kha hnawltu che leh kalsantu che khan i dam chhan a ti buai lo va, i kawng a rawn tifai zawk a ni. I thian nangmah phatsantu che khan i kohna a dik hawt lai lo va, i tana mi tha a thlit fimsak zawk che a ni. I thian nangmah phatsantu che khan i kohna a ti khawtlai lo va, i tana mi tha a thlit fim sak zawkna hun che a ni thei. I hmelma khan a phum bo daih che emaw a tih lai khan a lo chawm reng zawk che a ni thei. Pathian hian kawng a khar ringawt lo va, thlan kawngka pawh a hawng zawk thin a ni. Lazar atan Nili tih khawtlai kha Pathian remruat leh A ropuina tarlanna tur zawk a nih ang khan thawhlehna thil tih theihna hi thihna a thlen hnuah a lo lang thin a, chuvangin Pathianin a lak kian sak tawh che kha i lo la um palh ang e. Kanaan ram a panpui lai che khan Aigupta lam hawi let suh ang che. I thinlungna tak kha i dinhmun inherremna hmun a ni thei. Kalsantu che khan i chhan theihna turin hun a pe zawk che a ni thei asin. Paruknaah chuan tihnata i awm chhan kha midang tihdamna tur a lo ni thin. Isaia bung 53 changa khan a vuakna vualtea tihdam kan nih thu min hrilh a, chutiang chiah chuan midangte damna thlentu tur kan ni a, midangte damna thlen thintute hi Isua anga hliam thuk tak lo tuar tawh te an ni thin a, theory mai a ni lo, theology mai pawh a ni lo, tawn hriat a ngai a ni. Pathianin i natna tawh tawh te kha hmang tangkaiin midangte tan damna thlentu ah a hmang thei a ni. I naupan hun lai zawng zawng kha i ngaihtuah letin kohkir leh chakna pakhat mah nei lo khawp a hreawm a ni thei a. Ngaihzawng nena inlaichina tha i nei ngai lo mai thei. I thiante leh midangte nen in inkar pawh indona hmun ang maia natna hmun a ni thei. I taksa pawh na tuarin, sual hliam tuarin midang hmuh theih khawp a chiang a ni mai thei. Mahse Pathian chuan Khang zawng zawng kha nangmah ti chhe tur ni lovin hriak thih nan che a hmang duh zawk a, hliam kan neih te hi chak loh chhinchhiahna a ni lo va, chung hliamah te chuan hriak a hnam lut zawk thin. Pathian chuan i hliam chu hriak nena enkawl a duh a, chung sual beihna hliam zawng zawng chu i tuar chhuah chuan testimony nen chauh mai i lo chhuak dawn lo va, i dai chin, i rah chin kha i ram a rawn ni zel tawh dawn a ni. I serte chu i dik lohna tarlanna a ni tawh lo vang a, Pathian kut chak takin a kai chhuak che tih chhinchhiahna a ni tawh zawk ang. Naomi kha ngaihtuah teh, engmah nei lovin a awm a, mahse Ruthi kaltlangin a rochan a nei let leh thei a nih kha. Hani kha han ngaihtuah teh, nuihsawh a tawk a, a ching a, a lu ngai em em mai a nih kha. Mahse a tawngtaina rah khan zawlnei a hring chhuak der a ni. Heng hmeichhia te hian an hliam an zahpui lo va, na chung chungin Pathian an beisei a, an beisei chu an hmu ta zawk thin a ni. Chuvangin i hliam te kha zahpui suh. Isua hnen thlentu-ah hmang zawk ang che. A chhan chu damna hi Pathian hnenah a awm a ni tih midang ten an hriat ve a ngai a ni. Khawihchhiata awmte tan pawh hun tawp rorelna a la ni lo va, kawppui ten an kalsan tak te pawh an hman tlak loh chuang lo. Depression kha Pathian nena inzawmna tihchahna a ni lo va, hliam hmangin sual chu ro kan rel tir tur a ni lo. Pathian chawimawi zawk tur a ni a, kan hliam te hi Pathian a awm tih hriat tirna tur zawk a ni. Pasarihnaah chuan thinlung kehsawm vekna hian Thlarau Thianghlim tan hmun a siam thin. Psalm 34 chang 18 ah khan Lalpa chuan thinlung lungchhia te chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhandam thin tih kan hmu a. Pathian ngil neihzia tarlanna chang hi thlang chhuak dawn ila, he chang hi kan thlang tel ve ngei ang. I chakna khan Pathian a hip hran lova, i lan danah Pathian a buai hek lo. Mi chak leh engkim nei hnenah a cheng lo, mi kehsawmte a tuam dam zawk thin a ni. Rilru a inchhir, thinlung lungchhia te hian van thil tih theihna an ti che thin a, a chhan chu kehchhiatna hi van lam khian chak lohna an ti ve lo va, kawngkhar inhawng tur an ti zawk thin. Tlakchham nei ve mang lo te hian Pathian an mamawh ngai lo va. Mahse thinlungna in a tih kehsawmte hi Pathian ropuina puanchhuahna tur temple an lo ni thin. I kehsawmna kha Pathian sawmtirtu che a ni thin a, i hliamte kha a chenna tur atana hmun siamsaktu a ni thin. Chapona hian bang sang tak a siam a, mahse kehsawmna hian tukverh a hawng zawk thin. Heti hian kan sawi thei awm e, kan hliamte hian Thlarau Thianghlim a hip zawk thin a, Lalpa, nang lo chu neih ka nei lo, titute hnenah Pathian a awm thin. Nang lo chu beisei tur dang ka nei lo, titute hnenah chuan khatah chauh khan a lawm bul ka tan theih, a ti thin a ni. Luka bung sarih a alabasta bawm hmeichhia in a sawh keh hnuah a rim lo chhuak kha kan hria ang a, kha rimtui kha a bawm tih keh a nih hma chuan midangte tan malsawmna rim a thlen thei lo va. Midangten a rimtui an hriat theih nan tih kehsawm a ngai a, chutiang chiah chu i ni ka unau duh tak. I chhunga hriak rimtui tak kha hmangaihna, damna, hla mawi tak te, thufing tha tak te, rawngbawlna duhawm tak te, khang hriak te kha tih kehsawma i awm hunah chauh a rimtuina midangten an hre dawn a ni. Khawvelin engmah a a ngaih loh hi Pathian chuan luah kha a duh thin a, i mittui te kha a luang mai mai lo, vanah khawlkhawm a ni a, i rumna te kha hriat lovin a awm ngai lo, i lungngaihnaah i rumnaah khan amah a awm ve a, zanah i tap a, Lalpa ka ti thei tawh ngang lo a ni e. Tia i lukham huh vek khawpa i mittuiin a bual che kha a hria a ni chauh mai lova, i hnenah khatih lai khan a awm ve reng a ni. A chhan chu Thlarau Thianghlim hian mi kehsawm te hi a peh hel ngai lo, a chenchilh zawk thin. Chuvangin i natna te, i kehsawmna te kha thup duh suh. Thil zahthlak leh mualpho thlak a ni lo, rinna lo intanna tur zawk a ni. A chhan chu hman theih loh khawpa chhia anga kan ngaih hi Pathian chuan Pathian chuan a ropui tarlanna atana a duhthusam zawk a ni. Hei hi a ni chanchin tha danglamna tak mai chu. Pathian chuan a hriak keng turin thil keh te kha a hmang duh zawk a. Mi chak lo te hi a chak zia tarlanna atan a hmang duh thin a ni. Mi kehsawm te kal tlang hian a mawina a lantir thin a. I hliam te kha Lalpa hnenah i kalpui phawt chuan midang ten an tlan theih khawp tur Tuikhur hlu tak a siam thei a ni. Tha famkim leh amah mamawh lo anga awm lovin, amah chu i engkim a ni tih i hriat hunah a hriak chu a rawn leih baw dawn a ni. Ka unau duh tak, i thinlung lungchhia kha zahpui miah suh ang che. Pathian ropui zia lo lan chhuahna tur kha a ni zawk a. I natna kha Pathian kohna che hriat lawk tirna ang a ni a, i mittuite kha Pathian ropuina tur lo chawmtu a ni. Thlaler nun i paltlang a, Hnawlna i lo tuar tawh a, reh vung vung hunah i awm a, phatsan hnu i ni a, nun khawhar i pal tlang a, mittui tlakna dinhmun pawh i hre chiang a, chung zawng zawng karah chuan i ding chhuak a, Pathian hman theih turin i la awm a ni. I that vang ni lovin, Pathian thatna avang zawkin, khang kha i tawpna tur a ni lova, Pathian ropuina lo lan chhuahna tur zawk a ni. Pathian hnenah i nun leh i neih zawng zawng hlan zawk ang che. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.